Davida number a ni a, chu chu kumin 2025 hi panga vawi nga 25 kum a ni a, January thla khan Pathian min puan tir a, chu chu a thleng dik zel a ni, Pathian chu fakin awm rawh se. Tichuan kan unau hi pariat kan ni a, number pangana ka piang a, tichuan Zoram thar Pathian lal ram lo ding tura hi number pangana Davida number a ding tur a ni. Hosana Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se. Ram lo thleng tur kan pa Davida ram chu chawi mawiin awm rawh se tih kha a ni. Tichuan 2015 kumah kan inhnuaiah Zoram thar Crusade tih kan tar a, Pi Lal Hlim, Pi Ma Hlimi kan kawmthlang Pu Zopara nunpuiin Pathianin a hriattir a, So banner hnuaia sawn va ding la, tichuan he thu hi au rawh, Hosana, Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se, ram lo thleng tur kan pa Davida ram chu, tih kha au turin Pathian hriattir. Amen a au ngam lo a, a tute pathum Zothuam incheina incheitir a, an va au ta a. Tichuan kan in enkawl tu khan record lo siam thlap a ni. Tichuan hnehna, Pathianin kan hneh thei lo min hnehsak dawn tih min hriattir a, Inhriat angin Covid 19 lai khan Thenzawlah kilometre 90 ke in kal la, puan dum i sin i sin anga flag var i keng ang. Puan dum in a entir chu Zoram sualna hi vui liam a ni dawn. He hmelma par ram hi chhia a ni anga phum a ni dawn. Puan var in entir chu hnehna in kan thaw dawn tin Pathian chu fakin awm rawh se. Tah chuan kawng ka va zawh ta a, a ni thumna Lal ropui sial suk nula hnenah Pathian ei hriat tir leh ta. Pu Zaichhawna lawn do in kawng a rawn zawh dawn a, sial suk ah i lo zuk hnuah ka nga khawlai e kawng sirah he thu i lo ang che. Hosana, Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se, ram lo thleng tur kan pa David ram chu chawimawi rawh se tih bawk kha a ni. Trap chungin a unaunu nen min lo hmu a ka ni. Chuvang chuan tuna Pathianin a hriat min thihna leh min koh leh min thlanna hi khawvel lalram a ni reng reng lo. Davida ram leia Pathian lalram ding tur ni Pathian chu fakin awm rawh se. Chu ram lo thleng tur chu khawiah nge thlen dawn? He hnamah, he ramah, nang leh keiah hian. Engatinge indona chu Lalpa indona a ni a, hnehna chu Lalpa ta a ni tih kan au kan tih chuan Lalpan kan hneh theih loh min hnehsak dawn vang a ni. Tichuan Bible chang kan ngaihthlak ah khan Jeremia rawn chhiar ta a, thinlung thar ka pe a ti. Hallelujah! Nang leh kei hi Lalpan thinlung thar min pe dawn. Kan hneh theih loh zawng zawng kan hneh theihna tur chuan thinlung thar hneh theih loh kan neih zawng zawng kha min hnehsak dawn. Pathian chu fakin awm rawh se. Hnam thianghlimah Pathian min siam dawn. Chhuan thar Pathian a din dawn. Kan hma lawkah hian he party sorkar system hi a tawp vek dawn tih hriat tur. Chuvang chuan Pathianin Pathian Lalram chi min duh tir a. Keimahni hian he party lalna politics kan khel emaw in ti leh thin lo ti tawh suh u. Thlarau lam tarmit in lo en rawh u. Isua Krista Lalram he Zoramah hian Pathian a din dawn. Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Chu chuan hming chu Hallelujah. PLRS kan ti a, a lam pum chu Pathian Lalram sawrkar a ni. Chu chu 2025 ni tawh vangin kan Bolero kha kan accident tim hria a chhan nei vek a ni ta, kan thawh lehna tur entirna vek a ni. Tichuan kan Bolero chu kum riat a nih tawh vangin kan ti ral ta a, Pathian motor thar min pe a, Toyota Romeo. Chu chu a number tur Pathian min pe dawn tih ka hria, number ka hre lo. Mahse number min pek chu 5445 a ni. A awmzia chu number 18 tho a ni. Number saw hei chanchinbua te pawh ka ziak a, article ka ziak a kha nakinah te pawh lo chhiar ula. Chuvang chuan Davida number ah bul kan tan a, Davida number ah kan tawp dawn a. He ramah hian Pathian Lalram sawrkar, Hallelujah, Pathian Lalram sawrkar a ding dawn. Chutah chuan remna in tawp in tai nei dawn lo. Pathian chu fakin awm rawh se. He lei hi Lalram party sawrkar ah hi chuan rem lohna in tawp in tai nei lo. Ka Lalram chu khawvel a mi hi ni lo a, ni se ka thuihhruai ten an bei ang a ti. Chuvang chuan zai chhawna Lalram hi Pathian in din a tum lo hrim hrim. Ama Lalram din a tum avangin a chhiahhlawh kan tang ta a ni. Tichuan kan hriat tur chu Pathian lam thlan Israel fate kaihthawhna ni Pathian min kohna hi chu chu Juda te hnena chanchin tha hril turin a hnam thlan Israel hnam sawm bo ta te kha Pathian a kai tho leh dawn a, Nehemia angin min tir. Nehemia angin min tir a, Nehemia chu Juda te kai tho tu a ni a, zaichhawn a hlawn do chu Israel tung ding tura Pathian ruat a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Chuvang chuan Lal Isua Krista DNA atanga. Israelna dik tak hi khawvelah Lalpan tanan a tum tawh a. Israel hlui chu a tawp tawh a, Israel thar rinna a Israelna, Isua Krista atanga Israelna dik tak mai bakah Abrahama chhu thisen atanga Isaka, Jakoba, Josefa, Tu leh fate ka ni. Pathian chu vakin awm rawh se. Chuvang chuan chu Pathianin a thil tih tumah chu vawiin niah hian nangni ho in in lo hriat loh Pathian a duh lo vangin a sawi turin min rawn tir a ni. He lehkhabuah hian chu hei ni chhuak eng lai a awm hi tah hian chu Zoram Thar Encyclopedia lehkhabu chu kan tlang zarh a. Hei hi lehkhabu bookroom-ah kan pe duh lo. Khawiah mah kan zuar lo, inah kan kawl. A duh chuan rawn lei mai rawh se kan ti. Chuvang chuan hei hi vawiin niah ka rawn kal a. He vawiina lo kal zawng zawng te hian chu Pathian Lalram lo ding tura chu nang leh keiah hian a ding mek a ni. Chuvang chuan indona hi Lalpa indona a ni a, hnehna Lalpa ta a ni. I hneh theih lo zawng zawng kha Pathian hneh sak vek tawh che tih kha puang zel rawh. Chuvang chuan Chakna ni loin, thil tih theihna loin thlarau zawk khan Pathian a siam thar zel dawn che a. Kan mawhphurhna theuh kha Lalpan hlen turin vawineah hian min ko min thlang a, a thlan zawng ten vawineah hian a thuchah pawimawh lutuk ngaithla turin min rawn tir a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen.